Hello guys, hello guys, aw kan lo let leh ta e, vawiin chu khua nuam lo khawp mai mahse hei dar thum bawr vel a lo ni ta a, kan chhuak leh lawk nga, vawiin chu enge kan tih dawn kan tih chuang chuan Yangfela nen kan bazar dawn a, sana vel lei kan ngai tih vel kha ni zanah kan inhrilh a, kan lei dawn ro ro chuan engtin emaw ih. Mi chheihbuai an kan tia ka thian pa kha aw a fuh kher lo mai thei a fuh chuan hmuhnawm tur a ngai la engpawh ni se kan rawn rigu thei lo a min rawn min lo hrethiam hram turin viewers te ka ngen cheu a Felan khutah min lo nghak tawh a kan tlan thla ve nghal ang hmanhmawh deuh tlat umm. Lungten min delh palh ang tih hlauhawm khawp mai. Tiang vel hi nia dur tlang kawng thla hi furah chuan den thei khawp mai. An kawng lah hi hei an pipe phum na nge furah chuan diak duh dawn khawp mai. An luan that vat an luan tha vat lo a nih chuan a diak dawn khawp mai. Hei bawngkawn phei chu kal chak awm loh tak a ni khu. Fur a nih chho tak tak hma an luan vat a ngai ni hetiang reng a nih loh nan chuan maw. Amah hi kan prank. Lo meng a tun tum chu hmain kan chei mang ang tawh a, eh kan dawr tura te ka thianpa tho an nia, chung zawk chu tihbuai kan tum dawn a ni. Vawiin khua nuam lutuk lo a tlang an tlai chhuah thei hram a aw, engpawh ni se. Blue Heaven kan thleng phei ta, MC opposite ah chiah chuan a lo nih hi, khawnge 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 amah e hu heta i lo thu kar mai min lo nghak rei tawh em? Chhe lo bik ve a. Eh la thleng lo maw ah kan chhuak chiah aw thil kan ei zo a hei khua dur leh tawh khawp mai a fela eh sana kan lei lawk dawn a ni khawi lai enge sana lo that ber tih kha kan en dawn a kan thianpa dawrah engtin maw kan chei buai zuk mai thei ni kan tih tawh kha hei helai a luh mai hi nia fela hian an dawr hi a la hre lo a. A hma a inhriat theih dan tur chuan a hma a sana ka lei derna eh ka prank tawhna ka thianpa te khan nia nizan lama Fela nen sana lei kan ngaih thu kan sawi chhuak dun hlawl mai a kan lei rual dawn hi kan tia vawiin tlai lamah chawhma lamah kan chhuak thei lo a ruah sur bawk nen kan chhuak dun thei hlauh a ni a chuan lei tha hle hle loin tun tum chu Fela chheih buai loin amah zawk hi kan tanpui eh enge ka lam tangah kan siam teng ka tia. Amah ka chei buai leh chuan mi dem dawn lutuk a maw? Chuvang chuan dawr kan thianpa tho a nih vangin chei buai nawn leh kan tum zawk thung dawn a ni. Kan tih dan tur kan lo sawi zuai zuai anga sawi sa loh chuan sawi sa deuh loh chuan a tlangpui a hmuhnawm lo palh a hlauhawm a. Kan tum dan deuh chuan engtinge kha aw pawisa tlem te a sana tam deuh lei theih kan tum dawn a ni. Aw. An fim tawk em? Aw, an fim an fimkhur tawk em tih te aw awareness ang type ah te pawh min lo ngaihsak ula thil ruk aw thil ruk thei dawn pawh kan la hre lo. Aw thil ruk promote lam ni lo khan hei thian infiamna ang type ah min lo ngai ula kan ru thei nual dawn em fela sawi ang deuh khan engzah nge kan ruk thei dawn pawh hriat lo a chuan ani hi hetiang lamah hian ih a naupan lai tang tawhin experience lo nei lo nei thang tawh a nia. Tleirawl lai. Aw tleirawl. Tak a na. Kan ru thiam vak dawn lo a mahse kan theihtawp kan chhuah dawn a, an security tight tha em? Engpawh ni an nula te an fel em tih te kha kan melh pah dawn a ni. Aw pawisa lut phei chhin phawt ang aw. Camera kam ruk dan kan ngaihtuah bawk anga chuan a fuh kher lo nih pawn vlog hi chu ka rawn dah chhuak hrim hrim tho ang a lo fuh ta lo a nih pawn aw mahse ani chu bum a nuam tih inhriat tawh kha. Kan en kual zuai zuai dawn ni tlai tawh si a. Kan rawn vlog vel pawp pawp a pawi em sir? A rawn dawr vang dawn cheu ka ka rawn duhsak cheu a rawn dawr tur cheu in ka rawn kal alawm. Ka duh ber chu Titan company tha lutuk sawmaw han en chin ula ka van ti tak em. Khawi lai nge chu chu? Thil en a en hmasa lawk dawn ni ti hian. Seal a nih kha. Ani hi kan lo sawi lawk ngai bun chhin laiin a hma kan prank kha kan channel en than te chuan in hriang a. Englo. Comment lamah te khan mi lo tanpui nual tawh tih kha an rawn sawi nual mai a, ani hi a taka chi beitute nei phah nual mai a. Damdawi in lamah te mi tanpui lamah a lo chen a niang comment lamah khan chumi kha mi chu thawl a aaa nei thawl thei e nang chu e mi chu in ka ka engzat man nge. Hei dealer rate lo ente ka sawi duh chu mahse a lang a. Thingtlang a Aizawl ah ten lo la ta a ret hi an ti danglam ta ni. Chuan ai tauh in an zawr leh ta ni. Ka kai ti danglam lo maw? Heng hi te chu dealer ret. Dealer kan nia certificate kan nei vek a. A va tha ve. Ka kha mi min rawn duh chi ve na chhan ni ta. Timex ah te pawh hei i Sonata a dealer kan ni vek fast tag te I duh ber chu kan en lo dawn. Kan en chhin dawn ni aw. Pawh ni se kei pawn ka en kual pah duh. Tin camera hi ka dah tawp rih dawn. Kan en lai vel hi i dawr fak na ni pah mai a fel a nen kan leng vel vlog pah maw. Tiang kha ni pah. In kan kam ang e. Ka bun chhin vel phawt ang a maw. Chuanin a nalh ka in hmeh hmeh tur a kha ka lo lo. Thin pawh ka en ve pah dawn hei. Ka ka video in ka eng lo pah dawn. Ka vlog sia. In lo en thei. Kan bai ve lawk teh ka vlog sia. Eh mahni ah min prank tawh a. Eh a tu tu prank ka ni dawn lo. Prank ka ni lo. Sana dawr a rawn duhsak che a ka rawn. G-shock hi min tlawm ve ngai ang tlawm. Aw tlawm ang ka va zoom lawk aw. Ya fel. Ang lo en ve bawrh bawrh mai ang e mahni. Dah khat ve deuh a final hi ka lo cover pang chu aw hei hi te hi nalh reuh tawp a rawng kha nalh reuh tawp Eng ni chuan tiang awlsam deuh a bun thei kha kan duh dawn maw sawi ang kang a Ben ten te pawh ang rep alawm mahse a rawng te kha class reuh zek class zuk a eng nge mit la deuh ber gold nge silver lampang a ka hre lo zir saw khi chu ka bun chhin vel vel mai Tei in hmeh reuh ngawt lo maw hmeichhe chu. Zoom duh em? Zoom duh lem lo e. Kan lo en bawrh bawrh mai mai a si. Thil rem ding an ti chhen vek a, kei an rem tha leh mai dawn e ka rawh. Maw? Thil an rem tha leh mai dawn e ka an ti dang nual maw? Aw aw aw, hei chu pawi lo. Hei hi engzat nge sanga leh tiin India min discount ve thei dawn em? A nangni te chu a thian tha nia. Hei a hma ka en tawh nia maw? Modify thei ni. Taka taka Titan a ni maw company tha lutuk tawh kawk India company. Chuan ti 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 a bun nghal ngawt lo ve deuh ila duh leh bawm velah te rawh bawm velah. Aw bawmah kan dah dawn nia. Bun deuh nghal tawp lo kha rawh. Min dawr min rawn dawr ve chu kan Kawr thar leh a kawr thar leh a hak nghal tawp kha an sin duh ka fel leh thei tawh lo. Thingpui te in duh em? Tak tak maw? Thingpui hang tal in ila. In duh na chawh chuan chaw leh chuan that rum a awm ni a. Hei khawnge bawm kha ka lakna e lai hi min be thin. A bawm hi a chhawm vek tawh rawh tihian. Tu sana nge mawi dawn zawk in tih le. Lo en lawk ru hei hi Fela a ni a. Titan singkhat bawr vel a ni a hei sanga a ni chu pawisa nei deuh hlek a singkhat lam bawr vel a ti dawn a engpawh ni se hei hi hei ka lei thung ang aw. Thil an lo ei lai nia lo hrethiam lo aw. Nia thil an lo ei a. Thil an lo ei a kan va ko buai duh lutuk lo nih kha mi hrang kan ni chuang lo fa. An zak ve deuh nia a. Kan kan vlog pah bawk sia han lan kha maw nuam an ti lo ve deuh thin a. Ai ni lo ni lo an lei dawn kha mi pahnih kha. Aw kan lei tum min khung sak leh daih tin a. Carry bag pawh kha pe vek rawh aw. Torchlight te khan nei tha si. Torchlight te chu e kan nei that zia chu maw. Khaw eng lo khaw. Eng pawp ang kha ni. Duh chuan maw leak zau thei min ti. Hei. E leak zau thlap thlap thei. Sang hnih kai ve. Ni eng pup pup mai ni ti hian. E hei lei ta ngei ngei nge nge e a tawp a tawp ah chuan ruah sur in chawhma min dang thak mahse chawhnu ah chuan kan chhuak aw a pawi chuang lo a to zawk kha sin ka duh hei casio leh titan va han keng lang ve lawk teh a tikhan tian ka thiante A i hming ka sawi mai dawn e Ngaia Edison a pa leh a hming hi in la hre lo mai thei a Ngaia ania hei min dawr ve a vawiin chu khua chhiat teh reng nen an rawn kal vang vang a. Ka rawn thulh lek lek tep tak tak asin aw. Singkhat sanga chuan mi pek dawn. Singkhat sangin ka pe mai. E nice ten aw. Ka in tauh vel a Felan tih an payment siam mek a pawh ni se aw pin ka chu ti lang lo mai rawh ka maw phone i thloh palh tak in chuan tak tak an fel kan idea uak chiah e eh kan vlog kher na chhan pawh kha min tlawm leh duai sangkhat zanga vel e vlog lo le chuan min tlawm kher lo mai thei a kha mi vang deuh kha ni kan han vlog deuh kher na chhan maw pawh ni se. Kan kal ang. Kal ang e. Hei hi ka ta zawk tawh rawh. E i ta ka lo chuhpui ve ziah che chu heta hi. I vlog ro ro chuan heng ho te Ajanta Soleil hun lai tanga lar tawh emaw ai tak tak Soleil hun lai tanga lar tawh ania hei solar valex vel hi kan zuar duh lo chuan saw lam saw Titan. Hei engpawh ni se a kan move deuh mai ang kan scooty dan a. A englo deuh si a. Hei lo bye bye ending ah ending tur atan lo bye bye ve reh reh teh le. Ani hian hei an thianpa hian sana min lo aw min lo tlawm teuh mai a fela phei chu kei aina tlawm nasa nghe nghe mahse mahse a lei a lei to deuh zawk a tlawm nasa thet pawh kha a awm a. Tlawm ve ngei ngei ngai. Tlawm ve viau che ni aw. Ale tak takan kan zu mu fang e aw. Ah, koi lai kan hang. Mo ro an an ron chhuak ang em. Oh, mi ron. Oh, chak deuh ah. Ah, vlog vlog lo tling do kha moi san aru kha. Kha mo. A rawn kal em. Kha kha to a to ang. Ji chok a man to len a mi ngat kha. Ani. Hei. A i lo expert hle mai a. A man to len a mi. Aw en eih lo. A keimahni ah chuan min ring hlel dawn lo chiang. Ka maw min lo min lo la ve lawk teh ka sana ruk kan lo ti lang ve nge. Hei hi G-Shock original chuan kan lei nen pahnih ka la hman kei chu. Hei hi hei hi lo a lo tla thlang tih ka hlau lutuk a maw chin kha. Engtin nge kan awm ang aw awm dan tur hriat thiam a har tawh te kan zu pe leh tawp dawn e min rawn call mai thei maw. Aw aw mic pawh ka dah ka I kawra i kawra mi ka rawn lak kha in hria em? Englo hnuai khan ka dah ka expert alawm ka inchu tiang lo ti thang tawh mahse rawn chhuak lawlh ang e aw. Aw nghak hrim hrim chin ang. An hmuh loh pawn maw min rawn call har viau pawn minute 15 vel nghak ila zu in puang tawp mai ang. CCTV te a awm ve a, an hmu dawn tho tho a, mahse boruak kan lo la nghak deuh hlek a ni. Aw ni danga ka kal reh reh chuan ka sawi ang khan maw kei chu mi an ngaihsak vak ei a rawn call a rawn call. Ngawr aw a rawn call lai hi i pawh i pawh. Aw. In thleng la tu e. A la thleng hla lo e. Ngati nge? Ka rawn zawt mai mai cheu. Aw. Thingpui te rawn in leh lawk deuh a. Awle awle ngaw rawh tatara kan la thleng hle lo inem. Bazar a thleng tawh a. Ai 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 rawn thleng hle lo thleng hle lo. Min lo nghak lawk rawh min lo nghak lawk rawh. Min lo nghak lawk rawh. Min lo nghak lawk rawh maw. Min lo nghak leh lawk ru. Aw lo kal vat deuh aw thingpui tha deuh ka lo lawm ang chu. Awle. Hepa hian mi a ring miah lo. Tak tak an vawiin chu maw ka rin danin tumah dawrtu dang an awm si lo e. Piang fela i bialnu hlui kha i hre mai ni. E nu thian e ale hei video ah shoot pah lawk a lo bye bye lawk rawh. Ale tunah khan engtin engtin tak nge rawn tih kha. Thingpui tel te lo in leh ula tia kha. Tingcheng kawr deuh chuan a rawn ti ngam lo che maw? Mahse pakhatah chuan maw min rin bur ka rin na chhan zui hria em? Keimahni lo dawr tun awm vak an awm lo hrim hrim ta. Vawiinah khua chhe si. Aw khua chhe ropui si hei. Khua hi kan hmuh ang hian a thim ropui a ni. A la hma a la tha lo lutuk lo a. Kan lut dawn mi? Lut ang lut ang lut ang. Kan pu hian thingpui lo in ro ti e ka rawn let le helmet thil theih kan la nei tak tak an hei an sa reng thingpui lo in ve lawk ro a ti ruai min lo dang bawk nen nge ni tak tak ana ruah lo sur reh bawk. Heta cctv hi maw kan nei tha ve khawp mai a ih a fiah pawh a fiah maw thil en duh lawk a nei a thil en duh lawk a nei. A va fiah tak ve. A fiah ti maw? A hrim hrim a, kan thlen hlat ila ring lo hrim hrim ni, rawn khaw leh tut na chhan. Maw a chempui te in ula ka tia, chu bakah maw helai mi kha in lei si lo a, cctv ah ka lo en khan a ruak in a lo awm a. Kan bun chhin chu kan bun chhin ngei a. I bun chhin kha i la phel lo in lo maw? E la phel lo in lo. I la phel lo in lo maw? Ka ka kan chu kan bun kan bun chhin a kan theihnghilh ve ni mai rawh enge. Kan bun chhin. A hei. Ngaw rawh. Ta kha ni in rin tawk. Pakhat chiah mi kim lo. Pathum lai awm lo. Pathum lai awm lo a. Ngaw rawh kha min lo lak ve lawk mai teh. Ka bun chhin a kei pawh khan maw. Eee ni pawh si. Sing a sing a man chi leh nghal kha ni hi aw. Sing a khai khan pawh maw. Hei dah leh mai teh. Eh kan dah leh mai ang aw. Ka lo thawng hman alawm. Kan lo bun rei hret a ni. In va uang mai mai tak e aw. Mahse pakhat chu pathum in ti bawk se pahnih zawng a ni sia. Nia pakhat kha awmna kan hre bik tawh miah lo nia. Ka va awih lo ve aw. Mi awih tawh nang mahse Pakhat ve ve chiah kan kan bun chhin hei phone ah kan lo ding char char zawk i rawn phone khan i rawn i va rawn phone a har Ka awih tawh lo e helai pahnih khi maw pakhat khi maw a awm lo e mi awih awm lo lutuk. Ni lo a ni. Pawimawh khan a awm e. Ka man to chi bawk. Jesu ka rin a an lo bun teuh a nih hi a. A cctv chu a hrim hrim ah kha maw kan la lai kha i ti i la hmet lang eng lo thei nge. Aw ka ti ka ti lang vek tawh. A a fiah ve tho in ti em hei. A va fiah tha reuh ve. Fiah ve e enteu. Hei hei kan awmna lai vel te maw fiah ve tak a ni. Hei hi enge cctv dang aia a that that bik na te a ni eng rawh aw ka mic an la lawk aw e hei en rawh ka la hmuh lo che hei ka han awrh nghal daih teh tikhan in cctv in cctv kha a chhuan awm em mai han englo nghal lawk teh cctv zuar ta ro ro Min fak pui ber aw. E teh reng. I rumual pho tawh tho a in ti a ni hei. Kan in rumual pho ve tawh a. Hei hei 2.5 megapixel hi Aizawl hi chuan an fit tlangpui em aw. Chu chu keimahni hian 5 megapixel kan ti thleng a ni. Kum tam tak kum hnih tum vel chu kan kal tawh tam tak biakinn ah te hall ah te eng eng a maw hmun hei dawr ah te kan fit kual nasa a chhan chu 5 megapixel a nia a awmzia chu pitar putar in an hriat thiam loh chuan phone chhe deuh leh ta se hei chu ih iPhone camera anga fiah kha a ni. 2.4 leh 5 chu inthlau lutuk a maw? 5 hlir kan zuar ta bawk a. Chu chu a man te to phah bik em? A man hi maw? To phah viau em? Kan ti to loh kan ti tlawm ber Mizoram ah chan chu hlep u chuak lutuk ai chuan min dawr tam che kan duh zawk a maw? Hmel pawh lang chiang ti I van van nei tak i van van nei tak ka tihna chhan chu maw? A hmain Ka rawn prank che a, ka inhmuh khat lutuk a, surprise deuhin i dawr ti khan kan fak phah nghal bawk a, tunah lah fela nen kan sana lei duh hun a lo inrual a, i dawr i dawr tiin i fak leh daih e, min tlawm bel chu ngai ang tawh fel. Ka tlawm viau tawh chu kha min dawr a ka lawm khawp mai. Thingtlang ah pawh ni se free servicing a ni maw a thlawn vekin A thlawn vekin kan fit kan tan leh chuan chuan free servicing a tha em em bawk a ka number kha chu a hnuaiah khan lo ti lang ve mai mai rawh aw. Lang mawi lak leh viau si nge. Lak lang lak leh lutuk an tih chu hlauhawm ang reng. Hei tak tak a nai CCTV camera hi a lo tha khawp mai a hei ti ringawt pawh khuan Ti lang chin ang aw chiang deuhin aw. Zanah pawh ti hian maw zanah thim vekah khan a eng a lang eng vek tawh. Thim vekah pawh ka rin ti thim vek mahse amah khan light a awm a. Infrared light awm khan. Enge a chhun eng vek. Tia light hran a zu chhun eng deuh ni si lo khan thim thim vek si khan a hmuh eng vek hei night vision ang kha maw night vision ang khan. Chuvang chuan min dawrtu hi Pathian zarah hei Nikhatah te pathum pali te an awm a, ih hei kan van nei ve khawp mai. Ih a chhan chu 5 megapixel a lo nihna laiah nen hian maw kan ti tlawm ber bawk a. A chhan chu hlep tam lutuk over a, heta motor ih kaw pawn siam a, a tawpah motor ka lo peng cheu tih ai kha chuan hlep tlem a ih ih eng nge. Ka sawi thiam lo. Lem lem a hral teuh. Hral teuh kha kan duh zawk. Kohhran leh UMA hall vel tih ah te office vel ah tangkai dawn viau in ka hria. Veng hlui te pawh chu kan fit vek. Auditorium eng pawh ni se. Aw thingtlang ah pawh ni se. Bethlehem pum te khu a vaiin kan fit vek khu khu chu mahse IP ni ve thung. Pawh tha hei tunlai scooty nawr sak mai mai phan nia ka tawng. Garage garage lang thei ten maw. An hmel a lang chiang thei lo tunge ni kan hre chiang thei lo ka ti ang kha tunah chuan hei hmel a lang chiang. Bakah hei nia i sawi ang chiah chuan mahni in kawta fit te hi mahni tan mai ni lo midang tan khan aw thil thleng kha a en let thei ta. In kawtah hian an fit nasa. Dawrah te pawh dawr nei tam tak an awm ta in lo fit ta a chuanin dawr kawtah Nang pawh nangni pawh ka man chhuak cheu mahse an sawi dawt kha a rawn hre ve lutuk fela nui nui ru tut tut a maw. Min leh dawn a niang tih kha ka ring sa. A ka awi la a hma pawn ka ring sai ti mang an em kha. Tunah kha chuan ka nan awm lo a tia. A CCTV He pa thil thiam zia em em hi ti ve deuh em. Awle kha CCTV kha kan lo hmu a hetah a fiah zia kan lo sawi zo chiah a tikhanin in duh hun hunah in en let thei a chhun a mi maw zan a ni maw engmah buaina a awm lo a hmel a lang vek a tin sound a la nei tel zui bawk a entirnan in lo zin pal thei a. In inah in lo vuai, lo zin san a, in inah thil fel lo, foreign ah pawh lo ni se, tikhanin thil fel lo a awm chuan i hman vel a, i phone atang pawn i en thei a, tikhan. Silchar ah au au len ah pawh lo zu kal daih pawh ni ula. Khatiang kha ni. Khu tlaiah Leilapur velah chawhmeh la te pawn lo zin pawh ni ula, in hman vel a in en chuan tikhan thil sual titu kha awlsam takin i man chhuak thei dawn a ni. Man vel a en let thei a ni. Nang mai lo i thenawm tan pawh a tangkai. A dik chiah. Khawngaihin. Min lo dawr ve hram rawh u inchhir lo ang. A hlauthawng tawh si a, kan kan sawi sak ve loh kha chuan hrethiam em? Kan in lo dawr ve theuh dawn nia hei a location hi an awl khawp a, bazar bungkawn eh dawrpui bung bazar bungkawn. Leihlawn kha ni mai a bung lianpui awm. Kal kal lamah khan ka rawn ti lang tho kan lut dawn a. A hrim hrim in maw i engtin keimahni kha min rawn rin nghal a tirah cctv a i en hmain min rawn ring nghal deuh em? Vawiinah dawr tun awm lutuk. Ka naute ho mai ka ring a. A va lawm awm lo ve hei a lo ring hlel daih cheu ni aw cctv en hma chuan. Engvanga tling lo nge tih kha tumah ka rin hlel em em chu ka nei lo a, amaherawh chu laia i in che tlak vel ni avang khan helai vel kha ka en a maw chulai chu. Engtin nge awm lo tih in hriat reh reh a. Aw, in bun zeuh zeuh lai kha lang tlat si alawm. A ni lo in, hetah hian a ruak tih kha engtin nge enna chang tih kha engtin nge hriat ka ti. Aw, an rem fel ziah lo. E e e, e ban a hnai tawh si tiraw tunah daruk an bang thin a, tunah dar engzah nge, e daruk a ri dawn hnai tawh a nih hi. Kan lo ti tlai duai hi zawk chu. Nia, kan ti tlai duai. Ka lo hle mai lo le chu min lo dawr bawk a. Tihian kan fak sak che a, ngaihdam dilna min ngaihsak mai dawn nia. Ti pawh ni se hei, Sir Johnny hi in lo dawr ve theuh dawn nia. Ani te pawh sawn ti lang ve la kan nau te saw. Aw bye bye tak tak tawh maw. Min dawr a ka lawm lutuk a nia aw. Khua lo thim ruih tawh mai a, engpawh ni se men a kan tlawh thla zuai ang a, sumdawnna tih a tum tan a, engpawh ni se kan dah rih phawt ang kan bum fuh thei lo. Men a kan zu tlawh zuai dawn a ni hi business line a luh tum a, rapper atangin business line a lut dawn a, kan tlawh kual lawk dawn a ni. Bike thar te lo nei a, khawngaih scooty thar. Hei bike thar te lo nei vel a scooty thar a lei tuk a bike thar lei leh nghal a dawr thar a hawng leh dawn bawk a eng veng nge kha men a tui kual nawt temple atanga tlan thlak khan hei kawng kual kawng kual tial a lo awm ang a kawng kual tial aw. Lai hi ka rawn tih lan sak ve lawk tuikual momo a chungah maw eh a chungah tuikual momo awmna aw kan chho chhin ang umm dawr thar tur a la renovate mek a chuti lutukin a la nalh lo a la show off a la show off thei over lo mahse kan show off pah zuai ang vlog chhunzawm pawhin aw a la renovate mek a hei a la indah rem ruai aw. A ni nuai mai. Show off ila rem ti vak lo a. Carpet min rawn phah pui lawk ru a ti ve si a. Mahse chu carpet kha ka va zawng a. Eee tih that tawh em hi hei hei ni hi business line Khawzawl ah restaurant an nei tho a helamah hian tih ven tum a ni. Eee he lam pawh hi ni vek dawn tihna maw. Helam hi Indian leh Hmar foods siamna tur kitchen kha a nia. Thil hrang hrang eina tur Chuan hetlam deuh kha a ni chi hrang hrang. Burmese maw? A ei tur pawh kha restaurant pakhatah chi hrang food hrang hrang chi thum hnam hrang hrang ei duh chi ang type ang kha chi thum a awm dawn tih a ni e. A la siam vel mek a hei tah te hian parda te an la zar anga nuam viau ang a chhungah hian ac te an la dang a maw? An la renovate a sawi tawh ang khan. Lai vel te hi in la chei chuai dawn a ni tunah chuan la khawih tan chauh lam hi kitchen pakhat tur a ni a a bang velah te pawh eng eng emaw painting neuh neuh te an la ti kual dawn a he lam hi a ni bawk a kitchen pathum vel a awm dawn a nih chu food hrang hrang ang chi ei theihna tur ang khan aw an lo dawr ve theuh dawn a ni a inpeih hunah a nalh hunah ka rawn ti tha leh ang.